Ka channel min lo thlir sak a, min lo ngaihhlut sak thin tu te inchungah lawmthu kan rawn sawi a. Hei tunlai hi fakna a tam em em mai a, a fakna hi keimahni dah ni loin youtube lam rawn dah vek a ni a, keimahni hian kan dah chhunzawm tawh ngai lo va, heti chung pawh hian a tam em em mai a, ah hrethiam lo tam tak te pawn awm thin a, min lo hriatthiam hram hram kha ka rawn beisei a, kan han ngen a, keimahni dah ni loin youtube lam rawn dah vek a ni tih kha Min lo hriat sak ula. Chuan hei tunah hianin Pu Lalhmunmawia kawmna hun kan nei leh thei dawn a. Ngalchang Sairil bawn hmuna a luhkhung dan, Ngalchang hliam a luhkhung dan bawn lutuk mai te leh Ngalchang rum khawpui ri maw tih chungchang te ngaihnawm hliau tur a ngai ang. Tunei lo ngaithla ang. Pu Hmun chibai le. Aw le chibai le. Hei inkawmna hun kan han nei leh thei a, a lawmawm hle mai. Aw e kei pawh ka lawm khawp mai, ka lawm hle a ni. Chuanin tun tum chu kha part hmasa khan sanghal hliam khan nasa tak mai khan a hliam cheu a. Aw. Khatiang chi deuh bawk sanghal hliam min beih hlauhawm tak tak ang chi te kha kan la sawi lo va. Khang vel kha Ka rawn sawi chho tan dawn mi? Ni, ni e mawle. Umm. Tia kan sawi chho leh mawp mawp mai dawn em mawni le? Aw, pawi lo. Aw. Tichuan, sanghal hi a hliam kher pawh ni loin, a hliam lo pawh hi an lo hlauhawm khawp mai a. Chuvang chuan hei kan pu te ho sanghal ngalchang bei thin ho in an sawi dan ka hriat ah pawh hian ah keini kan ram vah hma te pawhin sanghal hliam emaw sanghal ngalchang hi chu ah an tuan a tha lutuk a. Sawntlung pawng kawl vawi khat phek chhungin sawntlung pawng vawi thum a hel hman tih te hi nia maw? Chuan fei khawh ang a ni tih te hian an sawi thin a maw? Chuvang chuan min sawi thaih nge niang tih ka ti thin a mahse a sawi chu min sawi thaih em lo a ti teh ang. Chuan min sawi thaih em lo a, a lo rang khawp mai a rang chu pawh Marawh chu mihring hian kan hlauh loh hrim hrim chuan mihring ai rang hian lo awm lo tawp mai a tih hi keimah pawn ka man a ni maw? Chu keimah ina ka hriat chhuah a ni ve a ni. Tiang chuan sanghal hi Ui nen kan bei thin a, keini chu a hei mi chan ringawt hian chuan a hlauhawm leh hlauhawm loh hi hriat chuan lo maw? Marawh chu ui nen a han beih chiah chuan a mizia leh a chet dan hre thang lo tanah chuan a hlauhawm em em mai ni. Tin, a rawn pawn rang a, a zeizia hriat chuan leh a zia deuh in ti teng. Aw aw. Marawh chu chutah pawh chuan fimkhur sen a har khawp mai a maw? Umm. Chuvah chuan fimkhur sen loh tam tak ka nei ve a ni kei pawh hian. Aw. Teng chungah chuan hemi min rawn bawh lo mai a, min rawn bawh thei lo a tih na ang tur chi a kan awm pawh hian a rawn thleng hram zel mai hi maw? Umm umm. An ang khawp mai a, chungah chuan A chang chuan luang hung chhe te chauh phena kan awm chang a tam a nih chu. Aw. Chumi ringawt mai ah rawn tawn se min rawn la ngei ngei tur ang chi maw? Umm. Khatiang chi te a nei lo leh a rawn dawk zawk a, ui pel ah an rawn dawk a, rin ai rin bakin an rawn tlang ta chuta mi rawn teuh thin dan te A chang chuan mau ah ka uai zawk a, ka kap hnuaih hian a rawn daih thur thur mai thin ni. Chu chuan mau ah hian ka uai nawlh chang hi tam tak a awm a nih chu. Tichuan thing ah te pawh bei bei chawt chang hi ka ngah lutuk a nih chu mawle. A hlauhawm duh awm hle. A hlauhawm khawp mai. A lehlam ah kan han Hei inhawng bik an tiang chi ang hian maw? Thing pang lehlam khan an awm zawk a, a rawn let leh a, lehlamah pangah khan an awm leh a, tiang chi ang te. Ah, marawh chu uina beih reng chuan kha kha keimahni mihring kha chu min bei zui vak lo va, ui bawk kha. an va bei bei leh mai thin a maw? Chung avang chuan ui hian min chhan rang thin khawp mai a, min rawn bawh tawh chuan ui hi an rawn dawk zawk zawk mai a maw? Tiang chuan ui te hi an huaisen thin bawk a, tiang khan kei hi chu min chhan ber a ni ringawt mai, an rawn seh lo chauh hi ni nghal zel a. Chutiang an rawn tih tawh chuan a sa hian mihring hi a ti zui lo reng reng tluk a ni. Chuvang chuan a rawn a rawn kir leh chiah hi kei hi ka insaseng ve leh thin ta maw? Engkan tan ka lo la ve leh thin ta a ni. Chutiang chu tam tak ka tawk ka nih chu. Tichuan mihring ina kan hlauh loh hrim hrim chuan a tih dan dan hi chu awm ve zel mai a. Sairil bon, sairil bon hi hriang a, sairil hi hriang a tiraw? Aw hre e. Sairil bon kara luh chilh ngawt phei chu a hlauhawm zual a ni. Chu chu a chanchin a kim chang a bul deuh hlek atangin han sawi la. Sairil bon kara ka luh chilh maw? Dan chanchin maw? Thian ho hian kan ram vaka mi panga paruk vel kan nia, ka nautei pahnih ka hruai tel bawk a, ka nau ka chhang chhang leh leh a hnuai mi nen kan unau pathum kan kal a, tichuan thian pathum vel kan hruai bawk a maw? Tichuan kan ram vak ta ni leng mai kan vak a, Kan hmu zo lo kha tlai ni tlak hnu kan haw lampangin Fangfar kan ti ta, Fangfar ngaw lampang a nia kan kalna lampang chu Vawngzawl mual Fangfar kan ti mai a, chumi lamah chuan kan kal a, kan haw lam chuan theipui hi a lo hmin tuar mai a, tah chuan kan en chu Sanghal hi hnu hi nghal chang hnu hi lo chip dup mai a, hei hi chu ka ti zo deuh chauh a ni mai. Tah chuan ni a tla daih tawh a, ni tui vawl kam mai tluk a ni tawh a nih chu. Tah chuan kan thim tep tawh mai si a, ka rawn chhoh hrek kha an um ta ni ka uite khan. Bei ta ngat ngat mai a, tah chuan Kan haw san chhoh tawh hnu rampui lampang han um thla leh si. Fangfar ngaw kan tih lampang han an bei thla ta char char mai a tichuan a tang kha a ri hulh hulh tawh mai a. Chu le ka tia thian thenkhat chuan a tho mai ringawt pawh hian zam khawp mai kha lo nia maw? An han ri dut dut tawh chuan Ih, a lo zamawm ve bawk a ni, ti mai ang. An hawk hruk a, khawpui ri ang deuh dup mai te hi a chang chuan ni ve a ni. A hre ngai lo tan phei chuan khawpui ami intihsak palh mai pawh hi sam khawp mai a maw? Chu an hawk dup mai a, a bak ngawi vang vang a khawi ang nge awm tih pawh hriat mang loh hian maw? Tah chuan ka rawn kan zu um thla chu Ka naute ho leh thiante ho chu kal ngaihna hi in hre tawh lo reng reng a ni mai a, ui hi an che thawt thawt mai a, an teng thawt thawt mai a bei nasa sia ui a sa khan maw e ui an hliam zo dawn ni ang a aw khai a van pawi dawn tel lem ka tia mar chu a hmuh that hleih theih tawh bawk si lo a tlai. A hei, ngaw ah chuan thim deuh hmulh tawh mai emaw? Umm. Tah chuan a he khai. Heti ringawt chu a dik tawn hauh lo mai a ka han ti emaw? Umm. Tah chuan a che luaih thin ni, a che chu hmuh theih mai emaw? Aw aw. A che luaih thin a, eng chen nge hei A han bawh chet khan hla deuh deuh kha a che thei a nih chu. Sairi bon kar kha maw? Khami bon bon deuh mai ah khan ni sia. A han bawh chet a khatia han ui a han bawh khan a chetna kha zau deuh deuh mai kha che luaih luaih mai thin sia. A awmna kha hriat theih si lo a, amaherawh chu ui bauh dan atang khan a he khai a awmna hi hla lutuk lo a ni ka. Ka awmna atang hian ka ti luhna tur kan en thin kan en thin thin a, kan bih thin a, luhna tur a awm hi a kaw lo reng reng mai a. Tah chuan a ka beidawng hi ka naute hian ka naute kha a piah ka piah lampang lawkah hian an awm a, Khel hian kan kal ange an tia an kal a, a luhna tur ngaihtuah khan mahse a luhna tur a hmu bik lo an awm tawp mai ni. An ni pawh an ding tawp a, a tih ngaihna kan hre lo an ti tawp a nih chu ka thiante ho nen khan maw. Marawh chu a a ni ngang lo e ka tia a hleuh in kan hleuh tawp mai ni kha. Tichuan bawk bak in ka hleuh thla a. Vanneih thlak tak mai hian ka uipa pakhat kha ka zu hmu fuh hlo nih chu. Chu chumi chuan a lo a bauhna kha a enna kha kan en kha thlanglam kan en thla kha ka lo hnaih tawh lutuk a nih chu. Ui sirah khan ka awm ta, ui kha rawn bawh pawh ni se ui kha A pel pawh ni se kei kha chu a sirah ui sirah khan ka awm dawk ta maw? Ui a rawn bawh a tlang pawhin kei min bawh tel lo tur ang chi khan ui sirah khan ka lut ta ti khan ka zuk en kha. Hlam pawh hi ni tawh mang lo ang ka ring ka lo hnaih nah kha. A lo meng run mai a, a lo ding dum khui mai bawk sia. A hei e khai kei hi ka tia mahse Silai ka kau a, kan hawlh thla kha ka hawlh lo chiah chiah vel a niang. An kap a puak lo tih hlauh awm asin aw. An kap puak chu a thu hnawk mai a sa pawh maw. Min tawh lo reng reng. A let hnawk nghal mai ni. A khawi la reng. A hrei bat ah hian a nghawng invuahna takah hian ka kap a. A che lo reng reng ang a ni tawp mai. A va ngan thlak ve khatiang saivil bawn han luh chilh mai chu le. Khatiang khan ka ti zeuh zeuh chu ni ti chu. Mahse sawi tur chu tam lo a khatiang chi kha chu maw. A huaisen thlak chu kan huan Kan huan kan kalna kawngah zing karah ti mai ang, huan feh tur kan nia zing chawikham a ni ber mai. Chumi ah pawh chuan reserve ah chuan hei par hling ka sawi kha maw, sakuh kan man a par hling kan tiang kha, khatiang par hling pik karah khan sial emaw tiin ka kap tawh bawk a nih chu. Ui khan an lo Bei vak vak mai si kawngpui thlang lawk kha nia ho te mai hi nia a enge man chu le chulai uina bei vak vak mai chu ka ti tah chuan ka zu en chu a hmai a tial thuk hian ka zu hmu nih chu changel bulah hian a lo ding a keipawh chu changel hung chu ka zu phen a nih chu changel hung thlang chiah khan a lo awm a mah kha kei changel kha ka zuk phen ve khan ka zuk en a, e khai kei hi ka hnaih lutuk a ni e ka ti ka tawlh kiang leh hret a ti khan ka kap a ka hnaih khawp mai chumi te pahnih chu ka hnaih ber an la niin ka hria chhang lah chuan A lo bei lo thin che hei van nei nih kha. Van nei tak ka ni. Ka tia hei Khami Fangfarangoa Sairil buna ka luh chilh a pawh khan ah ka naute ho ka thiante ho kan koh khan chuan a kah theih hi kan ring tawh lo reng reng an ti ve tawp a ni. A va han lawmawm em em an ti tawp mai an ni pawh khan maw. Ka kah khan ring bik tawh lo reng reng khalai khan chuan ka luh khan ring lo a maw. Mahse upa ber kha kan isi ka luh loh khan chuan ui kha an na an hliam nasa dawn ka hre bawk sia. Torchlight hman theih hma hret la hmuh theih ruang ruang si kha lai kha nia maw. Chuan rawn kal ru le ka tia kan han khawih pawn torchlight lo chuan an rawn hmu tawh lo. An rawn kal chuan maw? Torchlight an rawn er a ti khan ih min rawn panna tur kawng khan rawn sat chawp tawh mai ni. Tiang chu a ni tawh mai a, ngaw ah na nana chu lo thim hma bawk sia maw? Tui vawlkam mai kha nih bawk si avang kha nia. A ni chu tin i thian deuh thu te chu ni se kap miah lo kha in haw daih ang chu. E haw mai dawn a niin ka hria maw? Avang khan nia e a lu a lu a hleu a hleu anga a ni ka tia kan hleuh chawp mai a nia. Phulraw rawp tam bawk sia maw? Phulraw hemi phulraw rawp leh phulraw hnah vel leh sairil bawn hnah nge a ro nen khatiang chi tam bawk sia maw? Tiang bawn karah khan luh a hleuh a hleuh tak meuh meuh kha ngai a, bawng va luh ngawt dawn chuan a kuakna lai awm chuang vak lo kha nia maw? A hleuh hleuh tawp mai khan kan hleuh lut ve chawt ringawt mai nia. Tin, ka van nei hrim hrim a ni e. Ngal, ngal chang ang chi phei chu a hlauh awm dawn tih kha chiang sa reng mai a. Hei, an lo hawk tut a, ui an lo phin hian maw? A bak hi chu an hmo tak hi a ri cheih cheih mai ni. A ri chai chai mai a, eng emaw ni tih mai tur hian maw? E, ni lutuk ang. A ri rep rep thi awm thin ni chu hei sazu ina enge thil an rek an seh ri ret ret ang chi ang te hian maw? Tiang te hian a lo ri chai chai thin a, a enge emaw ni ber dawn ni tih mai tur hian an hmo an lo tar hriam kha lo nia. Tin, Ka zawh leh chak te chu maw? Aw. I hei a ngal chang ho ina a nu an i beisei lai ang chi hi i pung tawh em tih te kha ka zawt chak zeuh a chhan chu maw? Aw. Hmanah kan thenawm te vawk hi i vawk padang mi veng ami daih in a rawn pawl dawn a. Aw. Naute hi ka pawm a, chumi chuanin Eng mi toh chiah pawh ka hrelo mi rawn ti fu emaw ka tih khan ka mal hi a kak hman tlat mai kekawr chhanah khan maw? Aw. Kekawr pawh kha a kak hman a, khatiang kha hlauhawm riau em a hei a nu an beisei lai hian. E hlauhawm e. I tawng tawh em? Ka tawng chiah lo na chu i tiang chiah chuan khua thar kan kai thlak hlim in maw? Umm. I keini chu Midangte ai kan kai thla hma chutah chuan Sangkhat zakua 98 kum kha ni ta maw? Tah chuan kan kai thla hlawl kha keini chu khawhlui atang khan in kan sa nghal kha nia. Tikhan thingzai in khan kan zu sa nghal a tikhan Kan in chak te kha kan hriat zeuh zeuh ti khan thingzai kan neih chhun chhun khan kan lo zer sa nghal hrim hrim a. Tikhan kan luah fel awr a ni mai. Tiah khan kan vawkpui kha i sawi ang chiah chuan a rai lai ni si kha kan kawt zawlah hian a rawn beisei lo maw le. Ngal changin maw? Aw, sangha ngal changin. A chil phuan a ti tla a, a ti vut vut reng mai sia. Ka ui ten an bauh bathlar hnuaiah an phin thla thin. Chutiang chuan ka kawlh hmel khawp mai a. Pi Thani kan tia, kan pi kan thenawm nu khan awi hmunah rawn tla chauh hei in in vawkpui hian mi seh tum ti ta mai. Kha Kan vawkpuiin seh tum lo khan a sanghal khan seh tum kha lo nia. Rawn tla rawh, rawn ziuk kai rawh, ka tia ka lo hnuk nawk nawk a nih chu. A rawn phin hman lo chiah chiah maw? A teuh lutuk a, chutiang chuan a a nu beisei hi chu an lo hlauhawm a ni. Hei an ti teng, a hur an englo lai chuan an ṭe ṭhawt ṭhawt kan tih hi maw? Hei a in nawr ngek kan tih hi a nawr hman lo reng reng a pa hian maw? Hei a pa dawp kan tih ang ho ho a rual ho hi maw? Sunga bawr vel kan tih ang chi te subruk dawn dawn te pawh hi an tel ve hrin nih chu. Chungah chuan a hawina lam lam hian ṭe ni. A malina a hawina lam lam hi maw? A um tawh phei chu a a pir thler hawk hawk mai ni. Ka khai le. A hlauhawm lutuk. A hawina lam lam hi an ṭe ṭhat ṭhat, an ngek ṭhat ṭhat mai ni. A pir hman lo a ni ber mai. Chutiang chi chu ni tlat mai ni. A nih chu e, khai a, a inchuhna ve hle tihna an maw? E, chuhna tak a ni. Umm. A sual pawh insual nasa thei a ni aw, a mal leh mal chu maw? Aw, aw. An, an thi pheng phung mai thin a ni. Ehe. A nih chu e, khai. Kak biai biai hian an inphin mai ni. A tawn pawh hlauhawm ve riau dawn nih chu. E, Chumi va tawn fuh pawh chu hlauhawm ve tak a nia. Khawiah nge rawn tlan chhiat ang tih hriat si loh hi maw? Ni chiah e kha kha aw. Pawn karah te leh hei changel hmun te ni bawk sia maw? Hetiang hian an awm duh bawk sia nikang changel hmun kan tih leh dam deuh hlek laiah te pawh hian ram chhiah hian an awm duh nih chu chutiang chu maw? Ram chhian belh lai a ni deuh tlangpui a ni chutiang hun chu. Chuvang chuan a hlauhawm zual deuh hlekin ka hria kha englai hian chuan maw. A ni chiah a dawi a pai a palian in a rawn pir len ang khan in mi rawn hma vak ang tih hlauhawm riau dawn a. Aw. Kha vang khan lo inven fimkhur chu ngai duh khawp mai. A nih leh sahliam ro ro ah hianin sanghal hliam nge savawm hliam hi beih nuam zawk ei rin? A hliam ro ro ah chuan savawm hliam hi bei a nawm ka ring zawk. A then chu an au ruau ruau maw savawm chu a bakah An ban hian an ban hian an ban zuau zuau mai a, hetia ding chung mah ni se maw? Sangha lai chuan an tuan rang lo ka ti lo a, mahse sangha lai chuan an tuan a tha lo in ka hria, keimah chuan. A dik ang aw. Mahni tawn ang zel kha ni mai a maw? Aw. A then te chuanin savawm kha an hmu rang thei zawk tlat a. Nia. Tawnfuhna zir te pawh ni ang. Hei bon karah chuan sanghal hi chu a ti ngaihawm lo tluk a ni mai a maw? An rang em mai a, tanna nei chuang lo a maw? Savawm te chu an tang ve deuh alawm. Chuan sanghal ang chuan an tlang pawrh pawrh thei lo a maw? Bon karah chuan an tang ve deuh alawm. A nih chu. Tin, hei ah savawm sanghal tiang vel in kap nasa tawh a. Hetiang sahrang in kah dawn ang chi vel hianin sahrang ka kap mai ang a tih theihna ang han beisei theihna tur ang hianin engemaw hriat tirna ang chi te hi an dawng ngai em? Dawng ka dawn pawh hi ka hre chuang lem lo a. Engemaw zan mumang lampang te mang a tha riau mai han tih te chu kan nei ve deuh thin a maw? Hawi chu ka pak chak tho mai a, ka mang a tha deuh riau mai tih chang hi chu ka nei ve tho mai. E, a ni ve lutuk ang. Khatiang chang kha chuanin ramchhuah kha chak awm ngawih ngawih mai dawn. Chhungten min an dang viau tuk dawn pawh ni sela. Eh. Tur tu kha lat chuanin. Eh khai a min dang hlei thei lo a chan chu a chak tawh chuan a lo fe tur pawh kal liam daih thin a ni. Lo fe anga in ngaih tawh hnu pawh hian la kal liam daih zel a nih chu. Nupui te chuan an va ngai nasa awm thin lo chu tih ang chuan. A Emaw a chuan lungawi ve leh mai thin. Nia, hetiang hi chu lo fel ve zel a maw? Ramhnuaia ka rawn lut a, a chang chuan Lo feh tur kir chang hi ka ngah khawp mai. A hliam kan tawn ka lan sawi leng aw. Aw aw aw. A hliam tawn leh chu a hliam a hma chuan a hliam a ni lo a, kan chhui ta zo lamah hian kan chhui ta char char a, chawhma aw kan chhui tawh tih hian ah Zo ngaw kan tih lam hi a pan zel sia, tichuan kan chhui char char mai a, kan um zui zel a, tichuan tlai lampang ni tlak hma deuh hlek hian Zo ngaw ah chuan kan tawng fuh ta, chumi lai chuan kan u tlawm lo a. A ti mai a, ka nu phal pa. Chu chu sanghal beihna pawh ka hruai ve ziah a nia, amaherawhchu amah hi a chang a kap thin a nia. Ui nen a kap ngai lo a nia maw ve thung a. Ah, keini ang tho tur khan ka ngai ve deuh hlek a chu chu amaherawhchu a chang thin leh a chang lo a hetia a ram vak a ui nena vak chhang hi chu kan lo inang lo tawp mai a tih hi ka man pha maw kha mi ah khan tichuan kan ka nau ka nau nen ka nau hi ah Mipa chuan a naupang ber a nia, chu chu hrat ve deuh mai kei min dawt deuh hi awm ve a. Chumi chu chumi nen kan pathum chuan a nia kan nih. Tichuan kan tawng ta nih chu ui chuan an bauh ta phut mai a, kan thlangah chuan a inhrosa ri dut dut mai kha. Ka Kan u tlawm lo chuan Lalhmun khawpui a mi chu chu an ti ta mai a. E ni lo e ni lo e sanghal nih chu ka ti kha. Ai chu tiang chuan awm ngai mi ti ta. E i hre ngai lo mi ka tia hre ngai lo a ti a. Tichuan a hriat tan deuh hlek na pawh kha ni reng a maw. Chuan ni la kan vak kan vak fo na a Kalchang tawng lo zawng deuh tlat te hian ama mahni zui chuan kan awm thin a, tin i saza te zawng te chu kan kalpui reng reng a mah kha maw kan kalpui thin a, sanghal chu vawi hnih ah ka tawnpui ve deuh ang a ni mai a, i chiang tak chuan A silai ken loh pawhin a chang chu ka tawnpui ve tho zel bawk a maw? Chuan an inhrosa hi a inhrosa vak vak chuang lo a sanghal hi. A inhrosa pawl deuh hlek leh hrosa lo deuh hlek pawl hi a awm ve hrim hrim bawk a. Tin, anni chu tineng silai keng lo emaw eng emaw an nih phei chuan Kei ka kal tawh chuan nang kal rawh an ti a, ka kal tawh chuan anni hi chuan min thlah fal deuh daih zel bawk si a maw. Chuvang chuan an naupang zawk mah ni ila nang kal rawh han ti ila an tang deuh tui zel bawk sia thin a na. Hmeh hian a keini mahni ui mi zi hre na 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 te leh an lo bei dan hre thang na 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 chu Min kian zawk zel deuh bawk sia maw? Chuan eh zikar rawh zikar rawh chuti ni leh a tia min tir a, kan tlan thla a tah chuan chhak lam hi rawn hawi chho a, ngho var thuh mai hian a din chhur mai sia. Aw le kan kap let tup te kha te. Tan tlak leh ka silai mu kha hei khawl thun hi kan hmang ngai lo a khang lai chuan maw uibun kan hman pawn mahni zen dem chawp hi ni deuh tlangpui kan hman hi tah chuan ka silai mu thun kha a lo rei tawh aniang chu. Ka lo en bawk si lo, kan ram vah hmain ka lo thut tha bawk si lo nen khan thumsa kha ka lo ring tawp a. Mu thum, mupui mu thum kha ka thlak a, a a puak lo vek a nih chu. Tah chuan ka nau rawn tlan thla ka silai ri a a ri khat khat ri kha hria rawn tlan thla kha en rawh khu le a chho zawng rawn hawi i ni a nih khu kap rawh le ka ti kha a chho hawi leh hawi lo a nih a hre lo reng reng a mah lah chuan a silai dik lo kha nge nia te pawh ka hre lo reng reng a zu kap a le a ri hruk mai a tah chuan A engah nge ka kah ka hreuh reng reng a ti a. A hliam kan zui bawh zui thla chu a ri hulh hulh mai a. A eng lai takah ka bang maw ka ti a. Keilah chuan Japan hlo phul tik ka changel bawn kar deuh reuh si ah hian an um thla lo mawle. Chuta ka zuk en chu. Ka tia a ngu mah lo kap niin thelh theuh lutuk a, a engti zawng a en nge nih kha ka hre lo reng reng a, amah kha a rawn kal nawk nawk a, khui hmuan kap lo le kan tih kha a zu kap nghal chawt ve mai sia maw, a englai nge zu hmuh pawh ka hre lo, enge a chal a chal niin ka hria ti ringawt a, a chal a kah tum kha hetah a zu kap niin ka ring a maw. A ni maithei ni. A mak a chhuk zawng a kap kha ni bawk sia maw? Avang khan a eng lai ah ber nge ka kah ka hre lo a ti tawp a. Tichuan ka uipui thut ta vung mai a. A rawn tlan rawh u hei ka kap duh lo. A inhrosa mai mai nia rawn kal rawh u ka ti thin a, a rawn kal tha ngam tlat lo mai a ve thu khan a. Ka ko ka ko a, rawn kal rawh u, rawn kap nawn ve sin reng reng tawh u ka ti thin a. Rawn kal tha duh bawk si lo a, a rawn a hlauhawm tawh lo, uiin an chhaih mai mai ni ka ti thin a, a hawk dup dup mai bawk si a maw. Tichuan nangmah khan i kap leh tawh tihna mi? Kap lo ve, ka dim chil reng. Nikha. Ka thlang ka thlangah khan a uipui thut vung a, min en kur reng a. A a che a che hlei theih lo ni ka hriat avang khan ka hlau duh tawh chuang lo maw kei chuan. Mahse ka nau leh u tlawm lo kha chu ko thin a, a rawn kal ngam lo a, u tlawm lo a, u tlawm lo rawn kal rawh. Kha hei, rawn kap rawh, i silai khan rawn kap rawh a, e khai, kha ka silai hi ka hnun khawl thun mupui a nia ka kha ka thun han kap teh a silai min rawn pet tawp a chutah chuan a chutin na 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 chu ka tia a silai khawl thun mupui han kan kap ta tah chuan a tlu hnawk a, a tlu tawh a hlauhawm tawh lo ka ti ta. A a hliam hemi a inhrosa hi chu an lo hlauhawm ve deuh bawk a ni, hre ngai lo tan chuan maw? An thawm ringawt pawh kha rapthlak dawn em asi. Ka ri huih huih mai na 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 chu maw? Aw aw khami. A hre ngai lo tan chuan. A nguma kahna kha a na ve viau tho tihna a ni maw? Aw na ve tho ve, hemi a ngum A ngum insuih finna lai takah hian a kap sia maw? Chuan chuan a zang a zang ti lampang kha khawih tel tlat a. Chet a har viau ang. Aw a ding thei tlat lo maw? Uipui thut kan tiang khan a ke hma lam kha a ding ringawt a, a hnung lampang chu a thu sawp tlat a maw? Sum engzat vel nge? Sum sarih. E lian bawk sia. E, chumi tlai zet chuan kei pawh kan han inbun nak nak chu pathumin kan han inbun nak nak chu a ti thei ve pu a ka inngaih lai. An hnuah ka kal a, a ngum lampang zawng hi a kawng atanga a ngum lampang zawng hi ka phur ve bawk sia. Tah chuan ka awn cham cham mai thin e. A va rit duh dawn em e. Ka tlukpui chang chuan ka tho hlei thei lo reng. A kaw chhung leh a ngum hemi a kawng atanga tam hmawk kha a bawp pahnih kha leh a ngum bawr kha ka phur a nia maw. Mittepui ah han an bei nia. Mitlawm lo an helai a zaka tan hmawk a, a lu lampang kha bei ah chuan Malsawma'n a lai a bei bawk a, a rawn dek chho chu a khai kan then lo teuh a ni aw. Engtin nge then zawk le ka ti? Marawh chu Mizo lam a nia, kan naute kha kan phone a, motor in min rawn hruai ruk an ti a maw? Chutiang kha tiang chu nia. Motor in mi rawn hmuak mai teuh kan tia maw? Kan motor in car in mi rawn hmuak ta ti chuan motor kawngpui kan pan chho ta maw? Chuan Tapui khawp ang. A rit khawp mai. Sum sarih hi chu an kap zeuh zeuh a ni. Tin thalai vel kha chu Sa sa pawh la tam ve deuh ang a maw? Mahnia a lu ka rawn no te pawh kha maw? Aw. Sum sarih deuh vek an ni. Ehe. A hmo tawi chi an awm ta maw? A hmo chawm. A hmo chawm leh a hmo zen an awm ta ni chu. Umm. Hei nghal rul kan tih te maw? Aw. Nghal nge nghal nghal phusen kan tih ang chi te. Aw. Tiang chi te i a nghalah hian eng ni a ngho chawm chi leh zen chi kan tiang chi te a awm nuk bawk sia maw? A sakal hming pawh kei chuan a chuti tak hian ka lo chip lem lo a. Sanghal kha an tam hrim hrim a kan nghal chang ve tur hrim hrim hian ui hi chher hi ka tum tlat reng reng a maw. Awle sanghal beih dan kan han sawi a tunah khan tichuan pa khanna kha chu kan duh tawk phawt ang a tichuan pa hnihna lampangah nakinah ui chher dan chungchangah te Kan la inkawm leh zel dawn e aw. E, awle awle. I kan hriat te ngaihnawm thin hle mai. E, tih leh kan la tum leh dawn a nia. Aw, kan lawm lutuk aw.